bazar hun pakata hianin Bruno chuanin a fanu chu pomin abula chuanin Bruno nu Victoria chu a oma Victoria chu na tunu chu an ena meltra ati hle a hlim po hlim hle ani Bruno nu pui hming chu Melissa ni in Melissa chung ta chuanin Bruno nu Victoria hi an ngai theilo hle a tunu po hi a hmu po an phal ngai lawa an ina kalpo chu an phal ngai lawani ma se tun tu ma chuan bazara in murem changin Victoria chuan a tunu chu a hmu thei ta hlawa a hlim po hlim hle mai Victoria chuan hlim takin a fapa Bruno hena chuan boya tuna chuan fanu mel thataki nei ta ke pon tu mel thatak ka nei ni hi ente mo ka fapa ka tunu ta hian ka tho chu atang liu liawin kormoi tak ka lei sak vesin tuna kan in murem chang hi alom hle mai ti im a kor lei sak chu a fapa chu an ko muwa Bruno ro chu alo hlim me lutuk lo anu chuan phu takin a leina manza te chu a ril siam siama Bruno po chuanin kanu khatiang te chu ilei du ni kha ile in te po hau tak don te reng nen an tia chutian pahnia anim biak lai tak chuan Melissa nu hana chu an lampan chuan anong kalmeka an bulan thlen chuanin Victoria chu Bruno phena chuan in thlahun mel takian akal ngala Melissa nu hana chu ron tong chuak ngalin helai hmuna hi lo kalpui dai ni mo Melissa ifanu kha pom watro ti in Melissa chuanin note chu an lavata Melissa note pom no chuanin an pa hena chuan I kalna tu te chu min hril ve tur lom kan zong na sa sin an tia Bruno chuanin soda khani thuam no khain en lak lo sia kanu hian note chu alo mucha bok nen kanu bula ka kalpui lokalom male tin mo kanu hian thuam no thar moi de mai kor thara lei sak nge nge sin chu enteu ti in anu chuanin a kor lei sak chu an phar vela chu tia note koran lei sak an phar vel chu Melissa tenu fai ro chuanin tham lo mel takhian an han nei so kwal vela hana chuanin Victoria korken la chu han po thak sakin hei himo ka tunu ta nei lo lei sak chu he tiang puan chelo tuk te chu engata nge kan tiang motor bal su finance po tak nei nem tu ma nan du lawang engata ma kan tilwe ti in leya chuan an paya Victoria ril ru chu anat mel le mai hana chu ron tong sok le ngalin I mo kan tunu hi iron ngai vena ngai lo ke ni hianin a ko tu chu kan lei thei mai tin mo ka thrilang che ka tunu hi nang hian iron ngai ven ve hi ngai ke ti khar lo ngai ven turing ka phu thau lo chenia kor chu midang lei sak mai ro an tia ma se chu ti lai chuanin Bruno chu ron tong chokim ngoi te u thilin hra thiam lo ani kanu hian tunu nei hi lom ema a tunu tan a thaw chu liau levin kora lei sakasin an tia anu Melissa chuan eng tin ai tia inu chi watran om ve lei sak turing ke ni hian kan ti reng hle nem tin mo ani lei ngai lo hian ke ni pon kan nei ve thei to kani he tiang kor mai thing ro pui si ti in anu kor pai chu an ena hana po chu ron tong suakin adik chiani kan tunu hi ron ngai ven chung kha ngai lawania tin kan tunu hi ke ni hianin kan enkol thei ve to kani kan chom zo ve to kani chu friem he tiang te chu nangma thil leinan mangla ni mai lom ke ni chun enga tan ma kan tilo ani lo pon midang pe de yang che puan chhela tuk kha tiang te chu a thing nu tuk kan thian te min nui so mai nga sin kan hak te te chuanin chu hriamo ti in nai taka chuan an hrila Melissa po chon adik chi alo ti ve a Victoria chu ron tongim thilin hra thiam lo ani ka tunu ni ve thuwa ke pon ka duat ve ema ka mu masak berania chu wang chuanin atan liu ka ron le sakani kha khongai takin min pom sakro ka fapa fanu ania chu wang chuanin enge atan thil ka ti saklawang ke hian ngak lel takin tu ka mu hun tur ka lo thlir ve thina ma se he ti hian mo nang ni chuan min ti doni ka fapa tel lawin kha mei chia kha in tu kan tu hi engtin nge om thiang chu tin te chu ngai ven ve te chu ti in rel run takin an ne na chuan an soya Melissa chuanin engtin na ka fapa wanga no te om hi a I mo ka hril top mayang che ke hianin I fapa hi nei lawila tu man nei du lawang chu hriang che ke hian mo I fapa hi ka khongai nei mai ani hi ke min nei lo sia chuan tu ma nei tu ra hrelo hrimang kha tiang ang zong chuan in chuang reng suang che ka sei to kha I tu nu hi ron mu tum boi to suang che ho nu kal te yang ti in anu chu kal tur chuan an soma anu po chuan
ka fanu soi kha dik chiani ti in an hena chuan an soya a fanu chu azui ve ta nga la chu tiang kal hu chon Victoria chu arel ru na le a Bruno chuan anu hena chuan kanu thil hriat thiam tum ram te kha tiang ril ru kha an pureng big don lo nia ti in anu chu an hema Victoria chuan boya kha tiak anga rap thlak chung ko kha an ni ti reng ke hian kalo hre hlei nem boya ani kha then la ka hne na local le mai te kan panhi ni om le mayang an ti a Bruno chuan ma se kanu an ti a Victoria chuan boya I om na hre om mani tu na kholaya khati khan ni a in chunga engtin nge an tong khum che eng ma chu ka hrelo tu na kholaya mi hmu lai po tu na min tong khum ani chuan ina chuan an na sadon ti chu ka hre mai chu wang chuan I hre om lu tuk ma in pui hi then la kan panhin kho sadun le mayang ti in anu chuan an soma Bruno po chuan anu thu sei chu dik chu ti ve hle mai ma se anu pui han then mai chu tha chu ati bi kha ulowa anu hne na chuan ni enu chung hun chu la thleng mai theini eng po ni se kawakal photanga kawati ti pui photange ti in anu hne na chuan an hrila anu po chuan ole boya ti in anu fa chuan in anin ku a chumi hnu chuan Bruno chuan anu ku chu han phop zawin an in lam chu apan ve ta nga la Bruno kalnu chuan in Victoria chu lung che takin atrapa leya tunutana kora leisak an paisak tak chu an chara chu kor lei chu han en wangin ka tho chu ve lewa ka tunutana ka leipo khati kha nang ni chuan min hnol sakania ka tunu po chu ka om po ni lo ka hmu po min phal sak lawania engtin nge ka om zel ta kang ti in ril ru na tak chuan an trapa chu ti la chuan Melissa tenu fa kal ta po chu apia dewa chuan dingin anu chuanin kha mi hring khan engtin nge mo anu kha lo hmu ti theile tu hnuwa chuan a hmu tir to turani lo reng kha pitar kha ke chuan ka ningania a hne po ka hne zo zai to lutuk Bruno po hi engtin mo kan ti deuh hlek chu ngai donani anu lo hmu tir chong rengot mai nang po poi I pasalania nang hian izil ve deuh turani antia Melissa po chuan kanu ka hril hnem tolom nakina Bruno hi la then dai turani ke hian in pasal dang chu kala nei le thei om mai ti in anu hne na chuanin an hrila anu po chuanin adik chia ma se tu na chung chuan in then chu chi mi elwania no te hi lo lian photsela tin ani chuanin min chu pu ya tum turani lo reng tu nei ngai to na khamo kalo ngai to na rei to lutuk a chan chumo sutiang mir theite ne na chung khat anga kan om reng chuanin ka thian ten min hmusit don lutuk ke ni kan thona ka thian te pon an sui sep to nia chu wang chuanin engtika mo chuanin in la in then nge ngai don ania ma se boi tu na chung in then turin ka tilo chewni o antia Melissa po chuani nu nang nen hi chun kan ril ruwani nang thin tak ina kan sui chun zom don ni o antia anu po chu alo ni var mai Victoria po chu rel runa takin oma chu ti lai chuanin abula chu na thian nu chu rongkalin atra chante chu anzot luama Victoria chuan trap chung chuanin thian nu thili hre thiam lo ani ka fa pa chu ka hmangai ema ani chuan nu puya nia kabula po om theilo ani ka fa pa in nu puya ta na du miau sia chu wang chuan an ina chuan oma fan ni ta chenga ka hmu pon phallowa tin chu mai ba ka mo kor ka leisak po chu enga tan man ti lo sin ke hi min hmusit tak zet ani ti in a thian nu hnen a chuan a in bun ruaka chu tian ti la chuan an pia chuanin nu pakhat juli chu alo om ve renga an thu sei chu alo thra thoi ve bok a thian nu chuan thiam ang chuanin Victoria chu an nema thian nu lungai ma ta che mihring te chu in siam tha theiania nakina ni po an tha ve mayang ti in akal san vele maya ma se Victoria chu arel ru na zulamati mai turiam July a chuan a trap tlok apia dewa juli po chuan Victoria chu aron mele zau thina chutia ril run taka ta lai chuanin hana chu ron le in Victoria chu aron din chil le ran mai Victoria I mo khatiei tu korile sak kan du lo wang khan tikhani la tap vel ani mo I thian te hna Israel ko lai po kha ke hian sulai tangson kalo mureng chesin ma se lungai su ti in an ni san vela Victoria chuanin hana hre thiam te ka tunu chu ka hmu ve chak mani an ti a hana chuanin kha I hmu renga lom ti in alo chang ve maya ma se Victoria chuanin
ก็ตุนูฮีไว้ขัดตัลก็อมเวจากันนี่คงไอ้ตะกินก็อมมินพัลสักรออันติเลียมาเสหานาจวนอาโลพัลโลนัสมัยก็ตุนูเฮียนนางฮีอาเชียเจโปก็ดูแล้ววันนี้อาโลตีคุมมักะจูมินนูจวนวิกตอเรียจูหานามาจวนหันทิงทีอินหานาก็เงนะเจก็ตุนูจูคงไอ้ตะกินมินหมุติเลียสามรอตินกอร์ก็เลยสักโปฮีมินปมสักละอันนี้เราปนไอชาจุกก็รอนเลยสักมังก็ตุนูฮีกับมังไงอะก็ฝับป้าฟานูอันนี้ตัดสีนี่เฮตียงเฮียนเกฮิมินติเรทิงก็ริลูฮิตินาสวงจูตีอินอามาถึงตีจวนของไอจูอันเงินลบปะหานาไอรอจวนินอาลูจูอาลูทินสันนาจุติลาจวนจุลีจวนินอาเปียตรังจวนอาลูลัดลีระเวเรงบกอันจันจินจูเฟียเจียนไงจูชาตีอินอันนี้จูอาลากาลสันสันดูลวะดินหานาฮีจุลีเตคอมพานีทกนีอินจุลีเฮียนหานาจวนอารมณ์หวงตีจูอาลารูเล่งาละมาเซอันโอกาตังจวนเองมตักจูอันสวยตีจูอาเรบุกสีเฟียเจียนจูจากเล่ไหมจุติลาจวนหานาจวนินวิกตอเรียจูอาลูละอันคุมบรบดแรงบกก็สิลโตปังเจวิกตอเรียอีฟปาหินชินักสวยอังคานินกันพุลาเฮียนอมเรโตดอนโลตินก็ตุนูฮีรอนจูปีตุมแรงสูเซจูก็สิลโลกเจนิจูอีฟปาโปกลาสิลังนังก็สิลมาสจอกเจนิจูอันตีอะวิกตอเรียจวนนี่โลฮานาจุดเตียงจุดเฮงลุลสูเซจุดเตียงงั้นนี่โดนนี่จวนเกเฮียนกรอนในตัวลวังมาเซโมทิลประคัดกังเงินเละแล้วกังจูก็ตุนุกอร์ตูจูอินดูตุสามอังทับจังกังกาลรอนเลยมังจูมินปมสักังจูโอตีอินวิกตอเรียจวนินฮานาจูอังเงินเละงอยฮานาจวนินเอ็งตินมวยตีอะจุดเตียงอังจังกังอิเลเทียงโมอิเลเทียนี่พอจวนโมกาลปมโดนเนียอันตีอะจุดที่ลาจวนอับุลเวลาจวนอันตวันเชียเลวจูอันเอ็นกวลเวลาจูเวลจวนจุลีจวนินอันนี้จูอาลูนุ่งชนมักะจูมินูจวนินฮานาจูอากาลสันตังาละฮานาคัลเลียมเวลจวนินจุลีจวนินวิกตอเรียจูอาวปันตวัตาวิกตอเรียตับบุลจูจุลีจวนวัดเฮงวัดิมจุลีจูอันหอยจักจักจูมินูจวนินวิกตอเรียบุลาจวนหันทุนเฮียมินกับพี่งัดติงเอขัดวักไอจานีอินตรงข้ากาลูเฟทอยเดว่าเองมาจูอิเรลุนัดชันจูอมินกาเซียกับมิงจูจูลีเนียอาชันดิกตักมิลาฟิลเตตีอิมวิกตอเรียจวนินอันโจตาวิกตอเรียจวนินอันชุงกับจันจินส่งจูลีเนียลจวนเจ็ดในมีเลวจวนอาชิลไฟตะเวกะขามิเตชุงขู่ขานินมินมุสิตักเจ็ดนี่กะเรลรูฮีอันนัตบเทลวันนี้ก็ฝับปนิชุนอันนี้ขานมินลักษกะกังายะก็ตูปอมินหูตีร์พัลลวันนี้ตินก็รก็เลยสักโปเองตานมันง่ายเลยวะไอจังกังเลยสักที่กระจากเล่ไหมอันตีอะจุลีจวนินอาลูคงไอเล่ไหมใครลุงไงมาแต่เจเองทกไงนี่ชิมมาตีอินอันหัดโถจูอันโจตาจับจุงจวนินวิกตอเรียจวนินอันหัดโถบาซาร์ไทยเลทีอาจอร์เวลทูเตจูอาจอร์น่าจวนอัตุนุตันก็รเลยสักเวทูเตจูปอจูเองตานมาอันนี้จวนนั้นไงเหล่าทูเตอาฟาปาปอจูอาฟานูเนน่าอินเทรนตีระอันวาวทูเตจูจุลีเนน่าจวนินอันทริลเวงาลซุงอ่ะจุลีจวนินจุงทูซุงอันเทรียดหูเพยจวนินวิกตอเรียจูอาคงไงเลี้ยไหมอันอินาอินโหตูจวนอาสมตาวิกตอเรียปอจวนินอาโลเรมติเวมายะวิกตอเรียเตน่าจวนอันอินจุยโหตาจุดที่ลาจวนมิลิซาเลฮานาปอจูอันอินจูดเฮงโตอินจุดที่วิกตอเรียอันตรงคุมดานเวลเตจูอันนูฟาจวนอันสวยเล็ดเวลาฮานาจวนิมก็ดูไอ้ก็ตรงนั่นเราไม่ก็เสียมาเสกว่ากัลนนเลขานโมอาฟาปาเลนังอินเทรนตูทูเตจูก็สิลเวกันเนี่ยจูปอยเวียเวมจูกันมาบ้ากันนี่ค่ะจูถัดเท่าลมนี่ก็สิลจุดที่อินอาฟานูเนน่าจวนอันโจลเวลาอาฟานูเมลิซาปอจูอาลูนี่วาร์ไม่อันนี้อังเรทีเดวเนน่าอินไลจีนเสียมให้ก็ดูตัวละวันนี้ที่อินอานุยชัววักเมลิซาปอจวนินอานุทุสวยจูโลจอมินอาลูนุยปุยเววาระอันหัวจอนรดิงชัวกิมกันูตัวน่าอิทิลตีฮีอาทาลุตุกันนี่บรูโน่เน้นกันอินเทนหุนักกับเบลปาเลตุปะก็หัวซาเวกตัวนี้ตีอินอานุเนน่าจวนอันสุยาอานุปอจูจัดตะเกนอาฟนุทุสวยวางจวนอาลูนุยวาระอานุฟาจวนอันตีจูอารวัลดุนเลไหมมาเสียจุดที่ลาจวนอันนุงจังจวนอันทุสวยซงจูบรูโน่จวนินอาลูง่ายทเวกะ
an ti tui lu tu ka wang chuanin Bruno chu an bula rang ti chu an pahnih chuan an hre hau lo thung anu chuan a ruah man na hrang te chu han soin Bruno le Victoria chu an ni so chu an ni bera Bruno chu ban phena chuan han dingim a rel ru chu an na hle mai heti zong hian ani mo nang ni chuan hma in lo lak ni kanu le ke kan om hran po ril ru na to lain ka fa ne na ke min lak then mo in la tum ni hetiang hi a thleng top lawang ke hianin ma chu kala ve hrimang ka thei top ka chaw don ani ti im akut chu a hum ru toka tun din hmuna chuan la in sum ri phot chu hra hre im a in sum zo lawang ti chu hlawin an tong po ngai thla chun zom du lo chuanin chulai hmun chu a chua san ta nga la Victoria le Julie po chu Julie te na chuan an thleng to a Victoria chuan Julie te in an en chu liana ti in chang ka nga ti hle a he tiang anga chang ka nga om ve hi ke pon kalo chak thina ma se kan nei na tin hlol lo ni inin nei nuam hle mai ti in Julie chu an faka Julie po chuan in chu tia an fa kol vel chu nuam ati ve hle a Victoria chuan Julie nang hi nula fel takini ka har san na in hena ka suya nang chuan ka har san na min sut kian tumin helai hmuna in hlo na min siam saka I that na hi ka thei ngil ngai lawang tin sulai hmuna lungai ta ka om la ya ka bula I lo kal khanin thamuan ruk na riau ka nei thlat maya enge om zia po ka hrilawani nang hi ka hmu to nu ang cheng ka hria ma se ka tha chuak thei si lo che ka ril ru om ta ber chu lungai ta ka om lai khan pathianin min thamuan turin ka hne na ron tir che ni berin ka hria katan chun van tir ko win ringo ta lom ti in Julie chu an fak luama Julie po chu alo ni sen sena chuta han tong chu ngalin engpo ni sela ina ka hroi hon san chu hei keima chuin ina hian tu na chuan ko om hria ka in hi alien ve ang renga chu wang chuan ka en ko seng thot lawani ke ka hna ka kalangai boxia in ha tho min thil nu khan karel ruwa thuta sulai bazara in zor kol vel ai chuanin helai hmuna dai hlim noya ka hna hi min tho sakla ka tho ai zong zong ilo thok don ani chu ti chuan hlo tha deuh ka peng che ti in hlo tur chuan an som thale a Victoria po chu alo ni var mai Victoria chu ron tong chuakin ka du lu tu ka lom ma se mo Julie imit ka tlung zo luang ti ka hlawani ti in Julie kut chu an vuan te a chuta han tong chun zomin in hlona te ka zong kola sa ma se in hlona ka hmu mai lo wangin ti khan bazara te theile thlai te ka zuar kola ma se seat big ke in kala nei boxi lo katana boi thak thei em a hetia namu mal nangemin pe ka wangin ichunga hian kalom le mai ti in lom thu chu an hril non le a an panhi chuan an in ko a an in ko an in thla hnu chuanin Victoria be khai chu atlapal ta hlawa Julie chuan han char ngalin thalak om chu a zu mu fu ta hlau mai thalak chu han charin ano pan lai thalak chu anga ti hle a an en wang thina ma se ama chu ni thein in rebok si lo Victoria po chuan Julie che sia chu makpo ati ve hle a ri tok fang Julie chuan thalak a en nu chuan Victoria chu rambi in fanu I nei thu I sei bok si lowa fapa chawi nei thu soya ani le he thla ka mi hi tu nge ni ti in azota Victoria chuan mong cha nga thalak chu hanlak pa in ni e fanu chu ka nei lo lom ma se hi ano pan lai chuan fanu anga ke en kolani a he nu hi a ming chu Julie ani I ming nen in nang chi le ngala ani hi ka u naw nu fanu ani a no pangte ni lain ka u naw nu chuan abora sana ka u naw nu chun ka kuta en kol turin min ti a ani po hi reitok fang chu ka en kolani no pang fele thu oi thei takani a keipon duat po ka duat reng ani anu ti in ano pan lai chuan min ko maya Bruno nen hian u naw dik tak ang main an khosaduna school po an pahnia kal rual zelin tlaya po anon ho rual zela mase tum khachu Bruno chu school atang chuan ama chu chuan aron honga a u naw nu Julie chu a hmulo thu ka hne na chuan aron suya engamo wang mai lo hotlai tura ngain a thian te na leng koi ni te po ka ringa ma se zana lo ni thleng chuanin Julie chu alo ho thei ta reng lo a zana chuan an skula te ka fakala a thian te hne na ka zola in an hmulo thun lo sui zel boxi kha mi zan kha chin po voi khat ma ka ching lo ani atu ka ni leng in ka zonga police hne na te po ka report na sa police te po chuanin an zong mu zo lo ani ke na kalna tur omang engma ka hrebok si lo Bruno na hrebok si lo zirti tu te po chuanin an hrebok si lo kamang ang tak zeta
ตูนเท่งเฮียนินเฮจูลีฮีกับมูเลตาลวนี่อามาฮีกับมูเลเมียลตากินตีอินนี่ตินกัดสวนน่ะเฮียทลากีกับเก่งชวกทีนะมาเซอันนี้เมลอมังแรงฮีกับลับมูเลตาแรงเราตูนนูก็ไงตัวชวนินจูลีข้าอาทิตานี่กับเรื่องนี้ตีอินอินสูดไฟอะจูลีพอจนวิกตอเรียจูอาคงไงจวลเลยอะวิกตอเรียโนปังจันจินอาสวยลายจวนสวยชุนจอมเทเลวินอานุกุลจูอาจวละทลากจูอาปมวงอะจูลีจวนินวิกตอเรียดาราจวนฮันวัวนินอันนี้ตักโมมาเซอูนานูจวนินอาทิมมังเจจูลีพอจูอาทีนี่พอจวนินอูนานูบุลากาลนิมายาอาฟานูจูอาลงมุกไงดอนอลอมมาเซจูลีจูที่แค่จูการิงลาวนี่อิลักมุเลเทมังอันตีอะจุดที่จวนอันปนิจวนอันนิงกัวเลตัดทบะวิกตอเรียพอจูจูลีเตอินาจวนอมินนัดรูลอังจูอาทอกทีนะนี่ขัดจูจูลีออฟฟิศกัลจูจดนุลมาจวนโลหะมาอินวิกตอเรียจวนอินจูลีโทมาเรียดเวเลจวนอันหัตโตจูทุลินจูลีจูอาโลเบงงาลัวมาเฮวงั้นถึงเวันจูเตะละตาอีวารอนโฮมาเวตีอินอาโฮมาชันจูอาโซตาจูลีพอจวนนี่วันจูนักันงาฟักละวะกรอนโฮมานี่ฮีบ้ากะสลายอมเร่งพอโซนินอมนังไงงอพอฮีอันนินอมเวเดอุทีนันเนี่ยตีอินวิกตอเรียเนี่ยนาจวนินอันเซียวิกตอเรียพอจวนินลุยสางินอันนี้ตักจูโมเลเราตัวเวมยาจูลีจวนินอาฮาเลฮาลูตัดจูอันจดเลดเวลัวมาวิกตอเรียจวนินลุยสางินเอ็งมาทำกันละถกเร่งเลยเนมมาเซโมจูลีทิลดีลดูเจกันเนี่ยนังเห็นมินคงไอตาซาอีละกาเห็นเก่งทัชุงโลมายังเฮ้ยกระรอนถกรันเจ้าหน้าจุงินปวยชาติเลมาโจมินไปโลกละกันดูนี่อาจารย์จุโมกอรจังกางเดอุเลยกันดูนี่กัตุนูค่ะอามากะเลยค่ะจังกางละวันเตียจูวางจนไอทาเลยกันดูนี่อันตีอะจูลีจนเอ็งตินโมอีตุนูจูกอรเลยดูโมอันนี้จนนั่นโลปมโดนเอ็มดีอามาปอคันข้าติขบขานันติมัวพูโตเจียริลรูนัตตะกินันเซียมเจียอีริลรูนัดโจเลกะลาวเอมันนี่มาเสจูทิลก็สวยวางจวนินปุยซาจุกับเปรเจนี่มีเลวเนียมินดิลจวนกับเปมังเจมาเสจูทิลจุติโลละกวันดูตักอาติยาวิกตอเรียจวนอันดิกลมมาเสอมิตรงคุมดันค่ะกะเรลรูนะมาจูวางจวนอาไอจังกังเลนัลจอกเลยสักกัวจุเตียงจวนินกะเรลรูกะลาวเซงนี่อีโมจูลีบอยมินมุสิตค่ะอมจูกะเตเวเรงอาชันจูโมอามาค่ะอินโลนะจูอินโลดมูเลมูโลอินการค่ะกันนิมายาดูน่าจวนินให้อิบุลาอินโลนังเยลเงตกันในไทยตัวจูฟังจวนินไก่ขบจูกาลมุเลไทยมังจูลีบอยอิละเทียมละวันนี้ค่ะตู้เต็มมังไงนั่นแหละตู้เต็มเมลหันหมูเจ็ดจูกันถิ่นลุงอมดันที่กระสวยชวกเทียมละวันนี้นักกินอาฟ้าเตยเนี่ยงะตู้เตยละในเวเลงะอิละเทียมเวชุนจมไม่ยังอันตีอะจูลีจวนินอินเนน่าเห็นปุยซาจูกับวิเรงเลยเนมมาเสกสวยตัวอังคารอันมุสิเจกับลาวมันนี่ตีอินอาเบกจังจวนปุยซาจูอันพอจูกะเฮฮิโลละพดละอีโลปอนี่ละวินอีตุนุกอลเลยนะตัวนี่จูอีโลจูนักกินอาชันปายิงกะละเปียงเจอันตีอะวิกตอเรียจูอาลิมวอร์วอร์เลมัยจูลีจูตรงชุนซอมเซลินติคันอีดูอังเบรวเลยพดละอาไดโลจนกันเฮนไอรอนสวยเลดอนเนียอีดูทุสามังเงยจุยเลดอนเนียติจวนินอันเฮน่าจนวกละอันตรงคุมดานซงเจกันเฮน่ะมินสิเลเวกดอนเนียอาชันจูโมละสวยมีโลละโซฮันนาโซกันคอมพานีกันไว้ทกันนี่โซอันตีอะวิกตอเรียจวนโอเลเตแรงไม่ตีไปอินวิกตอเรียกุจูอันละอันฟอบเจวะจูมินูจวนนตรงชัวเลยอินจูลีนังฮิปะเทียนมิติร์ตักจุยนี่กะจุงอาเฮียนิทะเลไม่อีจุงอาเฮียนกะลมลุตุกันเนี่ยบาซาระจวนกะฟักกะลวัดเงโออันตีอะจูมินูจวนอันปนิจวนอันอินกัวเลเตอะอันอินกัวจวนหูจวนวิกตอเรียจวนกะกัลตักเนี่ยจูลีอันตีอะลิมตักินบาซาระกัลตัวจวนอาชวกตังงาละวิกตอเรียจวนหูจวนจูลีจูโดกันบุลาจวนงอยเริงอดิงะวิกตอเรียจูอ่างไอตัวตีจูอาเชียเลไหมอาทินลุงชูงาจวนเองก็มาเชียเลเวียนในตีจูอาเชียเจียงเลยวิกตอเรียกัลนาลำจูงอยเริงเฮียนอาเอ็นเริงวตาวิกตอเรียพอจูบาซาระจวนกัลินอาตุนูตันกอร์นัลไทยอังเบรจูอะไรเลยอะไรนูจวนินมิลิไซเตอินบุลาจวนินอาฟาปาบรูโนจูอันกูวักมาเสตูมานันฉันเอาวางินคุยมันชูโลกันยังแต่เห็นกันหักเตียงตีอินอันอินหงนาบุลาจวนอาทุตารานะ
rei vak lo wang ha nu chuan Melissa le Hana chu anin lampana rong kalin Victoria bula chuan an ron ding chata Victoria po chuan an ni lo mu ve le chuanin a tho ngal vata Melissa chuan nang hi nge moi ron ti le don le helai hmana rong kal lo turin voitam takang thil to che ni lom ni ngatinge kan thu zom lova iron kal le thin ni kalbo ngal ro ti in alo win ngal tur tura anunga chuan anu chu alo ding ve reng bok Victoria chuanin katunu ka mudu ni manie katunu korkolei sakha engatan mai ngai lowa amana tlomin tia mase tu na chun mo ato theyang ber hei karon lesin ti in aip khai chu anjen rak raka ma se Melissa chun engatan ma kan tilo ti in phorlo tu chuan alo tia I mo engatan ma kan tilo tak tak eng anga to po ni sila ile ni chung chu mo he ka fanu hian a halo hrim hrimang a chan chu mo ke ni hian kan en kol thei ti kan hril che ni lom ni khang chu midang pe mai ro an tia Victoria chuanin in thra thiam lo ni kha ka tunu nia ka hmangai vesin atana ka thil ti sakhi ngatingin pom the reng reng lo le a je hi ka thra thiam lo ani an tia Melissa chuanin I thra thiam reng nang if pa hi kala then don khop nang ni le ke ni hi chung khat kan ni lo tep ti na ni chu lo threlok le ang che man ni kan soi ton ni lom ni ila ka hian mo du le ma mo nei la chuanin kan ron soi cham chiang voi khat ma in he na hian ma mo kan nei thu hi kan ron soi lo hi min thra thiam la helai tang hian kalbo mai te enga tan mai thil le kha kan ti lo ani an tia anu hana po chu ron enroll ve ngalin Melissa boite in zoom deute khati em atong khum turani leinem ente mo Victoria ni itu chui muchak emang I mangai po kan ringani karin dan chuanin tu nai thuam noron le sakpo inei zong zong senga I le niang mo ti in anzota Victoria chu alo nui vurvura ana chu tong chun zomin engpo ni sela ni inei zong zong senga I le ni chu kan ringa lo pom ve po a om viawani a hrim hrimin engzat men nge nia I thil le hrim hrim chu eng tenge ni a ti in anzota Victoria chu tiang anga hana in tong kamaron nei chu an chung kwa anin po tha a an mani an ril run thlak to mati in a hlim hle a hana kutte chu vala in an fo vela hana chu alo ner na samai Victoria chuan antikalom ni ka nei zong zong senga ka le ni a ka puk chopani ber mai chu a kor turte a moza turte tin chu mai ba ka a ki korte po koron le sak vekani mania karon lekha athin ti boxia dor chang kang bera kaluta ato theyang ber karon leve kania en maru ka soirunga chonin oilo mai thei in bunga in hremayang ti in athil le chu nga chu antuma ma se hana chon ngoi te Victoria da hri te chu tikhan to de win ni e le nge ya in ei zong zong seng ni le tak tak ania kang khongai hle mai che eng po ni sila tuna lo nakina ni danga iron da jok don nia antia Victoria ngai dan chu ani lo ve le mai ka tunutan ka nei zong zong sengin tuna karon lia nanglin ama ka lei atlomin ti boxia tuna ai to in pom le silawa in ril ru hi ka thiam thei tak tak lawani ani chun ka kal le phot mayange an tia hana po chun ole ti pa in an bye bye ya lungnu tak chuan Victoria chu akal le ta nu nuwa in chung a chuan juli chuan phone chu alo khoi miel chuti la chuan Victoria chu in chunga chuan lungnu takhian aron luta Julie chuan Victoria lo lu chu ngoi reng chuan alo thlir reng ngota Victoria chuan kong kha chu han kharin Julie chuan Victoria mel chu diklawati wang chuan ngai thalo tak chuanin athu na tang chuan atho wata Victoria chuan Julie lam chu han hoin Julie boite heng zong zong hi katunutan kalei ve nia ma se anni chuan engatan man ngai lawani atia Julie chuan khangkha iwa pe thelo mo enge omzia an tilea Victoria chuanin ni anin bula ka vakala anu fa nge khanin anon kalani ti chuanin an hena thilman to tak takani thu bo ka hril vekani ma se an ni chuanin lo man hnekin min lo tong khum le se kani kha enga tan ma ke hi min ngai lo ke hi mire thei ti ten min tong khum vela mire thei kani chu ka in hai bik lo wasin ma se an ni min hmusit na so ke chuan hre om ka ti tak zet zetani he khovel po hi nuam ka ti tol ve engting nge ko omta kang Julie boite ti in ril runa tak chuan asoya Julie chuanin akhong ai vel hle mai a boi thak hle mai taka engting nge kan tiang o ma se lo lungai lo photla engtin mo malak dan chu kan ngai to don ani
a chan chu I hne na ka sei to khoi hriam hana so ka hnuai thokania chu tiang khopa me re te hmusit chu keipon ka ngai dana ni lo hrim hrim chu ma se nang chun la sei chuak su ka ti khei hriam engtin mo ke hian ma ka la do nai zirtina engma chu pek la kan ngai ani chu ani lo pon mo I tunu muan phallo ani pon tu dang chu ila nei thei emang nang heti khopan hmusit che ni chuanin Bruno po so an hmusit don ti achiang reng maya Bruno tan po chuanin oma hreom ve khopang ti ka ringani Bruno so lak chuadan kan ngai to zo ka ngai ni ti in Victoria hne na chuan an suya Victoria chuanin ani khop mai zuli Bruno po so ni a hreom khopang atur ram ni maya ka ngai intenso a hre ve mani engtin nge ma kan la kang ti chu ke chuan ka hre thiam lo ani ani na ta ka chuan mo Solaya Bruno a peidon khanin ka sum khol sa zong kan sum khol sa zong chu a pei pui vekasin chu an ni son an tlan puya tuna na nei dek ka heti khopianin an ni chuan min hmusit le nia hreom ka ti vesin atia jili po chuanin ani mo ani Bruno te in nei tirin milesa chu in hne na omlo mi ti in an zot let ve khowa Victoria chuanin atira train kan ina omdu lo reng ani anin ngai zon chuanin milisai po a fel a keipo min tuat ani ma se anin nei ta chenga mo kan ina chuna ron omdu lo hrim kanu ina ka omlo chuan kan in then ni mai atia Bruno chuan in then le nga chu hre boxia chu wang chuanin kan chung po chu kan ke dara ni ringot an in nei ma anin ngai zong lai khati khop khan kan chung ko tan an fela anin ngai to ma anin pha niam thei zo kania an in nei ta chenga heti hianin keini re thei takin min siam ta ni hi anin min an khum dan zong tika ka ngai to le chuan karel ru hi ana tak zet ani khati khop khan sum le pa in kan vura chuti chung chuanin in nei eng ma kan elo kan be sei lo ti in tuna min tong khum le si ania re thei ti in min tong khum boka aril lu na thla ke ka ti sin tun hetia re thei taka ka om chan po hi an mani wang vek hi nia khang zong kha engma anni chuan an ngai to thleng phak to lawani juli boite anni angso nangchu ni tum hau suang che pasali nei huna po nupui thatak ni tumla I pasala nu le pa tan mo thatak ni tumang che engpo ni sela hei ka thuam no le hi kawada tha photang ti in juli chu room lam apan san ta ngala juli chuan ngoi rangin Victoria kalliam chu a ena Victoria chu room a alut fel ta mo tia chuanin ama hriat tok lek chuan han phun chuakin anni chu zirtina ka pek hlak chuan ngai don ani chu kanu le ka una pa re thei takin nan lo siama ma se tuna chuan kanu in hne na hian kala in hriat tir thei hri lawani apoi hle mai heti khop hian in lo re thei ti hi kalo hre harani lo ngoi tak ro hana nang hi I chak lo khopang kan company a hian in na I mu to lo topang naktu ka tangin ban ngal turini ti in atong chuaka atu kalonia Victoria chuanin an hangai thokin in chu alo ti fai mola chuti la chuanin juli po chu ron hongin bazar thil eng mo chu aron keng bor hol hea Victoria chu kowatin Victoria po chuanin chu tianga bor takaron hong chu makbo ti jok lea he Ivan in leina save enge nia ti in athil le chu alo zot ngal zunga juli chuanin I mo thil thadewani hi ruah manna thadeu ka nelom ita vek turani hi antia Victoria chun engtin mo kata turmo atia juli pachun oni hei I thuam no turani a thuam no thadeu nal deu dewani hi antia Victoria chu alom hle mai juli chuan I mo heng ba ka hian thinal deu mai ka le boka hei hi nakina ruah manna ka hrilang che thi hi chu ita tur chu om tho nangin adang hi chu Solaya hana ta turani hi hana hi iwa penga mo ani chuanin he thi mu chun makati ngotang he tiangi le thei chu makati dan tu chu tin I in cheina po makati don ani in cheina phimo helai chang kang le to ber chi ni a keipon ani na ta ka chuan ka le ngam lawani antia juli chuan soi chun zum zelin heng zong hi I in thuamanga he thi hi hana chu iwa pe turani ang chu ke hian ruah manna ka siam vek to ni voina restaurant pakhata anni chung ko chuan chol dona nang hi iwakal turani hre mi suang cheti in aro manna chu Victoria hne na chuan a hril 5 veka Victoria chuan a hre ti chu a hrial hle mai ma se anni khan milo an khum le hrepanga ke in soi ngaina engma tu ngaina ka hrele don hleinem chu ti chuan tilo mai te
khát tiếng vấp bẹt để chú cá ngắm tiêu lâu mấy hà na so nu na sát tắc anh so cá ru cả tem min puang mo eng ting nghe cái in cá chăn than tur po eng ma cá soi thiam lâu nè cả đang ở ốc râu bụi xìa chú tiếng chuan min tiêu lâu mấy tiệt Julie bụi tệ thì in aro mà na chú tiêu lâu tur chuan ăn nghe na mà sẽ Julie chuan in khre mà ta che cái hiền in ro mà na cá xiêm vek to ibula in nunga karon kal zel don alom ka soi kha hanna so ka mer hriat ania ke hian ka tran pui vek don che ni nangma chuini don hle nem ibula kom zel don alom an tia chu thu victorian hriat chuanin a hre lo ve ta dewa jili chuan ani chuan tu na in siam nga la ngai ania in chunga te po i mai ka che ngaya tin ilan dan po tlema ka ti no pan deuh che ngai ni ka ru ma ngei ka chei don chenia an tia kalmai tumla chuan victoria chuan ngoi lok min kalpui tak tak ang mo nang hian ti in an zot le a juli chuan ka soi chu dot ka soi me lo ka kalpui don tak tak che lom lokolo in siama hunania ti in chunglama chuan an in zui chho ta nga la thingpui dor pakhata chuan Bruno Melissa le Hannah te chu an lo chola Melissa chuan Bruno hne na chuanin Bruno ngun devin lo ngai thate hei fa kan nei towa enu nen kan in mil thei bok si lo chu wang chuan nang nen hin kan in then ngei chu ngai to na ni kanu nen hian kan soi dun to a chu thil chu kan thut luk na ni a nang hi kan nei pe to lo chen ni chu ti in anui ta wara anu po chu alo ni vak vak mai chu thur Bruno nan hria chu a hrila hai hle a anhuwa chuan eng moin suya in then lam reng ka ngai tu ngai hle nem kanu chuan in then tur chu min ti thina ma se chung ko ke dar hi ke chuan ka du lo ani an ti a chu ti la chuan Hannah chu alo ner na samai Melissa chu ron tong chuakin ke ni pona tir chung kan du chuang hle nem ma se mo tu na chuan nang hi ka tan tang kai nei om to lo ani min kalsan ma lamo no te chu ngai tu reng reng sung che kanu hian na nei to company na thok to ti hriat kha min chom zo tok to ani nang hian in namum balele nei bok si lawa kanu hian a chom reng don chia om ji om lo chu wang chuan mo nang ne na ka din then hi ngai ni ka sei to kha kanu nen ro man na kan siam vek to nangi du na munai kalanga ke ka du na muna ka kal to don ani chu chu tiang tur chuanin lo in ro manang cho ti im anui le wara Bruno se om ti lu tuk chu engma soina chang hrilo chuan ngoi rengin ang tu soi chu alo ngai thave reng rengot chu ti an ti ho lai chuanin chulai ru ma ngei chuanin Victoria chu thuam no sen su tha hian aron lut zana an pia chuanin handing deuh detim Bruno chuan anu chu alo muwata anu muwe le chuan makati hle mai aming phok chiang hle a kanu enge omjia ti in anu chu an kawa chu vele chuanin Melissa le Hannah po chuanin makti takin Victoria chu an lo en ve bok a thuam no in cheidan chu a changka ngan ti hle a Hannah phe chu a ko ho le ngal an nuwa chuan a thutna tang chuan an ting chuka ring takhian anui vaka chu ta ron tong chuakin khang thuam ho te kha kan mu chang kang che be sein i lo ho kol vela ni mo tu ta nge ho a an di lo pon tu dora mi nge ru tu nang lai a ruk ru chu zelan thon vat thina sin a hrimin kha tiang thuam no chang kang le nal lu tu khamo nang ni ang in thuam nan in me ve thot lawani nang ni ang in thuam na tur chu mo na tho thuam no in thuam la in me fe zo kang khati khan ro in ti chang kang kol ve lo mai te enga tan ma ki ni hian kan ngai pha lo che ni ilak lu zat po kan hreve kalom ke chu mo i hriat kha company lian taka thokan hi ti in anui wara Melissa po chu ronding chuakin aron tong chuak ve ngala kanu soi kha dik chiani tu ta nge ruk tak le khui mi nge mani le khatiang thom ha chang kang te eron in thom vel hrim ma se i moi pui zo lo tak ani kha ti in anu fa chuan an nui na samai chu ti la chuan Bruno chuan anu chu alo en ve reng wata anhuwa chuan Victoria chu ron tong chuakin ni etero ka thuam no hi nal chu in ti hak point jak in ha phak thot lo ani ke po hian ka ha phak lo amai ro chu he ka nei cheina chan hi thil pakha to amani chu in na hriang chu a hrimin hei thil ka ron kan chuwa he thi hi han la phot teu in tan lieu lewani e ti in an pe a Hannah po chuan lo la in chu tia pek pa chuan Victoria chuanin no te engma ka le sakin du lawa achang kang lo te tia nang di sok karon le sakta chewni hi an tia Hannah chu an nui kwal vela nang hi mangchang i hre maya ma se mo kan du chuan heng te chu kan le ve thei tholom enga tan ba kan ti hle nem
helai ngonga ve kual vel mai turani hi ti in do kana chuan dim lo deuh hian an da chu ti lai chuan zuli chu an lampana rong kalpa in engmo pi hanai soi kha ti in hana chu aron zota hana chuan zuli hmuphut chu a phu chiang hle mai zuli chu rong kal nai zelin in soi zong zong kha tu na khan ka hrevekani pi hana entemo pi victory hi nang hian i lo hmusit viau thina ni mo an hatho te hi i lo ni zat thina ni mo an ti a hana chu ba deuh na ka ron tong chukin chu tiang lamani reng lo ani hi hei Bruno nu hi ni a tin mo Bruno hi kamak pa ni bok kamak pa nu pui chu ka fanu Melissa hi ni a no te pon nei to sin tuna hianin kan lo in kom ho meka kan lo in fiam bor ani kha kan chung ko hi chumo heti hian kan re bor zelania ani lom ni mate ti in Melissa chu an mela Melissa po chu alo ngat mai chu ta juli chu ron tong chuakim in lem chan hi voina tang hianin kati top don ani ente mo pi hana voina tang in kan company a hianin iron thok to lawang ka ban che ni chu in che dan zong hi engkim ka hrevekani Victoria kan chung kwa kati to mai nge he chung ko chunga in che dan zong hi engkim chiang takin ka hrevekani nang hian hmusit takin Victoria hi ilo tong khum thina kanu te ni hi Victoria hi o chu wang chuanin nang hi bani ni e an tia chu thu hanai nang hria chu hre omati hle mai ani thelo khongai takin min ngai dam ro I thu hriat zong kha thu hriat sual vekani kha kan soi kha ke ni chung ko chu fiam thu kan dua Victoria kan lo tong khum dan po kha kan fiam thu vekalom kan prengani kha turo boite an tia Melissa po chu alo bu ngat mai Julie chuanin fiam thu a po hian atak le alem chu ka thlia sang thiam ve chiang alom mania bazara po ti khop kha ni tong khuma in bula khan in hunga khan ka om ve reng ti selwem ni ikal liam hnu khanin Victoria hi ka be vekalom kanu te ni chu o Victoria chu an tile a chu thuar hrele phechon hana chu a hoi hau mai Julie chu tong chun zom zelim I mo ka soi to kha tu na tang chuanin kan company tangin bani ni e kan soi non le ani chu an ti a anarel ru chu an wal ti chu a hriat hle mai Julie chu ron tong chuak le in tu na chuan zilai zir tur tam tak in zir chuak to tur ka ngai me puitling taka ka ngai chia company office a po me puitling taka ka ngai chia na thatak ta pe che ni ma se mo ke in ka du sak che angin midang I lo du sak tlat lawa chu nang hian I tuar ta ni hi hriem ka hne na tang hian khongai na le mangai na be sei suang che a chan chu mo Victory hian in hne na voi tam tak khongai na le mangai na in zol do takin adil chia thingthi mewin mania po bazara in hne na adil che ni lom ni nang chun enga mangai lawin I lo ni suwa I tong khum dan zong po nung lama tang khan ka hra ve kasin an hnuwa po anin min hril bok tu na chuan khangi thora zong kha nang mani tel let ve ta ni e nang ma thora chu nang ma ngei ni seng le ni chu an tia hana chu ron tong chugin ani le ne chin khan kan in chung I tia in chung tak ami ti in a ron zol le khowa chumin hnu chuan Julie chuanin o kan in chung tak lom nang hian chu tiang te mi ron zol le ani Victoria hi kanu te turani e kanu te tin ka ko thiang Bruno hi ka u nau pa ni e ka soi om zia chuin thathiam em ka chung te chu nang ni chuanin hmusit le re thei takin in lo siama an nei sa an sum le pai po a hma in lo e sak na sa to engkim ka hrevekani ka soi tumber chu Victoria hi kanu te ngei ani Bruno hi ka u nau pa ni e an tia chung thu an han thria chu chulai om zong te chuan makan ti hle a an ka ho hlom mai Bruno maktelu tu phe chu amit te chu an ching le thu an huwa chon Victoria chen Julie hne na chuan Julie boite kan Julie ngei khai ni mo engtin nge het hian kan in ton le thei engtin nge ka hriat mi lo che I lo van dang lam ta ve I lo thang thale zual hle mai ka wa han lom ta kem tu na chuan mo ka Julie ngei kha ka mule le ta che ni hi thala ka mi nen kha chuan in van in ang to lo si ve Julie kha ini tak ta kem ti in an zot le a Julie chu ron tong chuakim o Julie ngei kha ka ni e thala kan inei thau khanin kain en chianga tong po ka tong mang lo khai riang ke khanin kano sen lai ang ka ti riawa in an na kan nei ani khamizan khan ke chu chin khat po ka ching lo wasin ka hun kal to ka hun man dan zong ka ngai to le ta ka school kal tur misual min ru bo dan te chu ta tanga ka tlan chua dan te tin
tu ma engkol tu ka nei lo dan te ke ma a kholai ka te ruk lai te ka ngai tu chuaka chumi chung chuan tun hun hi karon thleng the ani helai hmunah hian karon le the ani hi chung khat leina ka nei ti reng hi ke pon ka hreli nem kha thalak ka hmu tang che khanin ka ngai tu chuak the ani kanute nangni hian min jong na sa ti chu thalak e kol dan tang khan ka ring het bura chu wang chuan mo nangni hi engma demna chau ka nei lawania tuna kanin hmule thei hi a hun taka kanin hmule thei hi pathian rem ron na ka ngai ani ke hi juli ngei kha kan ni o ti in an hrila julai lo omte po chuanin ngun takin juli thu soi chu an lo ngai thla thap loma juli chu tong chun zom zelin kanute helai he khovela mal tak angin ka in ngaya nangni in omti ka hreta tang khan karel ru hi a hlim veng asin ma se in hne na hian in puan mei kha thain ka hrelowa a chan chu tun hun hi nga chuwa ka duni min thri thiamang chao kanute an tia victoria po chuanin Juli boite ti in Juli chu a kuat thlopa chu vele Bruno po chuanin ani lam chu ron enin ka u naw nu Juli ngei ani ti in Juli te lam chu man mo takin apan phei ta ngala anu le Juli in ko lai chu awa ko ve ngal thlopa an pathum chuan an loma wang chuan an mi ta tang chuan mi tui chu aron sur sunga chu ti la chuan an bula chuan Melissa le Hana chu ngoi reng hian an lo ding ve rengota an huwa chuan Bruno chu ron tong chuakin Melissa in then chung chang kha ni chin po kha ni soi tiro ama pon in pahni khan in ti ka ngai thatwa engkim ka hrevekani in thenin duwa ke hi engatan ma min ngai lo tiro ke chuan in chu ka pom thape tuna hianin kan zawai theta hian ka pomani nangni hian rot lo ma ulamo ke hian aru king kalo tum dei tolom ke le kanu hrom takamin om tir kha ke chuan ka hmu thei to lawani ukil ama in kalo mu vek towa heta hian ming sai na tur ome in thena tur chu ome ti in do kana chuan lekha chu anda thla a Melissa chuan chu tiang lamani lo kan fiam thu mai kan ti kha ti in alo in thiam chop ve na samai chu ti line hanai ro chu rel ru na tak chuan alo trapa kalmai an tumlai chuan hana chuanin min lo thra thiam lok teu heti chuan kan om theilawani kan nu far mo chuan e zon na tur kan nei lawa khongai taken Juli kan na tangin min chol ti lo ram ro khongai na ka nge na ni chu min tho chun zom tir ram ro tin kanun zong po ka sim vekang min khongai ro an tia Juli chuanin tuna khongai idu le si mo ani ama zongin an ni kha hrom takini siam ni lom ni anni nen hianin in zom na in du to lawa anni a chun ke hi ka om tlat to ani chu wang chuan mo na chu bei sei to chuang che in du chuan na dang in zong thelom ti in an pathum chuanin an in hersan maka pon lam chu an pan san ta a ril ru na takin Hana le Melissa chu chulai chunga chuan an oma Hana chuanin Juli kalta chu a ko foka awa han poi takem keima wang liu ani khatiang khan lo tong khum lovila thatur nia Melissa buite tuna chun e zon na tur kan nei to lawani hi keima thiam lo vekani e keima tura chu keima nge hian ka sengta ni e ti in chulai chuan atrak tloka Melissa chuan anu chu lo hnem tu ma sela Hana chuanin boite keima thiam lo vekani e ke inu hi ke in chir tak zet ani ke hi tura sengdik tak chu kani e ti in chulai hmuna chuanin atra phom oma ole khati song khatun truma karon dale theite alo ni le tarang mai clear tu ngai thatu te imidu sakna thina kalom thin em in zawa in lodam zel ula kanin mule zel tura ngai phot mayang o hun man nom le vek phot ule